nitin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk chuan nuam vek ule tukinatana kanzir hole tur chu Inremlohna lo om chin hi engwang nge ti ani donani tu po in tu chunga po thu poi nei ang ula indo tonin in ngaidam ton ula lalpa chuan angaidam cheu ang takhan ngaidam vero u kolosa bung thum changsom pathum Inremloh hi idu lo mai theye tu te po ina thei sham chuan pumpel an du chin ama ero chu Inremlohna hi pumpel vek thei ani lo tu ma hi mi fam kim kan om lo awangin nun du om zok nei du a itum ti hlotlin itumani chuan pathianin heti hiana ko che tu po in tu chunga po thu poi nei ang ula indo tonin in ngaidam ton ula lalpa chuan angaidam cheu ang takhan ngaidam vero u Inremlohna chu ril rushi sel takpua I machon ma in Inremlohna lo chan tlang pui siat masaka ngaya Nehemia bunga a chan tlang pui kong li I mu theyang pakhatna mamo phusuk ani lovin mamo phusuk ani lo na chu taksa rilru in laichin na nu panun emo sumle pai emo ani thei Nehemia hun laya an mamo chu taksalama mamo na ani mi pui te kha an rila cham ema Jerusalema kul siam chatna an thoka ma se chama lo thok tlat mai mi pui te chuan keini ho hi kan fa pa tele kan fanu te nen hian kan chanem hle a eitur lama hian kan hau tak hle sia an ti ani pani na nung tol na mason lo ria wa in sia chuan ril rukoi puta ol khop mai chu chuan Inremlohna a hring chuak du hle ani Chaman machon lai khan Jerusalem mi puite chuan leiba an nga tula mamo chok lu turat lema thilman asang twal si chen khatin kan tam sia eitur kan nei lo kan lo te kan da kham sia an ti ani an na an chun zom theilo pathumna shwai tun midang angai saklo na thil ti theina nei chinin harsat na an to chung changa engma an ti du lo chuan Inremlohna hi chu thil thleng lo thei lo ani chaman ma chhon pia lama Israel mi puite khan ngai sak tu shwai tu an nei lo awangin nun kho chhuwa na turin an be tak takani lal hne na chhia choye tan sum kan pu ka chumi tan chuan kan lo te kan grep huan te kan da khamani an ti ani tram tok me kan ni chungin lalin mi pui te chhia choi a ol chuang si lo palina danglam na thlen turin ti thei engma nei lova anin shiatin I che vela mi ten ma an son lai mureng si a engma ti ve thei lo hi aril runa thlak hle ani khovel mundanga mi te po in chu tiang ril ru tho chu an pu ani Nehemia hun lai khan ram nei tu te khan mere thei zok te an hnuai chhia hle a no pang te kha salatan te an leya mi pui te chuan kan ti sa chu kan u nau te ti sa ang bokani a kan fa te po an fa te ang bokani si a nima sela hei kan fanau te le kan fa pa te hi chhia hlo atan boya kan lu tir tak nial don hi kan fanu chen khat te phei chu boya an lu to nge a chan ngai na shehek lowi mi in kan lo te le kan grep huan te la chu an nei ta si a ti te an om nual bokani khang ang kan ngai thak palia chang te khan I har sat na to chu nang man Inremlohna lo turin I lo siam rem theyani kan thungai thak te lalpan kan zatan malmin som sak cheu ro se amen
na vai